Tun tuma kan zir ho tur chu mi thianghlim lawr Bible zirtir dan tih a ni dawn a ni. Awle, a hmasain Pathian thu i lo ngaithlang u. Chanchin Tha Mathai bung 24 chang 30 atanga 31. Chu tih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chumi hunah chuan leia chi tinin an awm te an chum anga, mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tiin a vantirhkohte chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak anga, anni chu anni chuan a thlante chu kawl Gilead-a van tawp atanga a tawp lehlam thlengin a lawr khawm ang. Marka bung 13 chang 27. Chutih hunah chuan mihring fapa hi thil tih theihna nasa tak leh ropuina nasa tak nen chhum zinga lo kal an hmu ang. Chumi hunah chuan vantirhkohte chu a tir chhuak anga a thlante chu kawl kil liata lei tawp atanga van tawp thlengin a lawr khawm ang. Lalpana thu thianghlim kan chhiar te kan zatan malsawm rawh se. Amen. Awle, mi thianghlim lawr tih chungchang hi kan hre larin kan sawi nasa em em mai a. Amaherawh chu mi thianghlim lawr tih tak tawngkam hi Bible-ah hian hmuh tur awm lem lo va. Mi thianghlim lawr tia kan han sawi theih tur chu tuna kan Bible chhiar atang khan a ni mai a. Mathai bung 24 ah khan a van tirhkohte chu tawtawrawri nasa tak nen a tir chhuak ang a. Anni chuan a thlante chu kawl kil li ata van tawp atanga tawp lehlam thlengin an lawr khawm ang tih kha lawr khawm kan hmuh a ni a. Tin, Marka bung 13 hnih sarih ami Tho kha Isua tawngkam tho a ni a, vantirhkohte a tir chhuak anga a thlante chu kawl kil liata lei tawp atanga van tawp thlengin a lawr khawm ang tih kan hmu bawk. Helai thu hi lawr khawm sawina a ni mai a, mi thianghlim lawr tia kan han sawi nachhan pawh Lal Isua Krista lo kal leh hunah a mi thianghlimte vantirhkohte tir chhuakin He lei a mi, lei tawp atanga van tawp thleng a mite a lawr khawm anga vanah a hruai dawn a ni tih Isua'n a sawi avangin hei hi mi thianghlim lawr tia kan sawi thin chu a ni a. Vawinia hianin he mi thianghlim lawr chungchang hi kan zirchian a pawimawh em em mai a. Lal Isua Krista lo kal leh dan turah hian zirtirna hrang hrang a awm a. Chungte chu Bible nen a inmilem tih zir chiang lem lova a tawngkam thiam thiam leh a sawi thiam thiam te thusawi kan lo awi mai a, kan lo rin mai khan hlim takin kan lo kal sual thei a ni. Chuvangin Bible in engtin nge mi thianghlim lawr chungchang min lo zirtir a, engtiang angin nge Isua Krista lo kal lehna hi a lo thlen dawn Amah Isua ngeiin a sawi te leh Paulan a lo sawi te, Bible ziak danga hmun hrang hrang atanga an lo sawi te kan zir anga chuta tang chuan Krista lo kal lehna mi thianghlim lawr chungchang hi dik takin kan hre chhuak thei dawn a ni. Awle, mi thenkhat chuan mi thianghlim lawr hi a ruk te a lo thleng tur angin an zirtir a ni. Heti hian an zirtir a, Mi thianghlim lawr a lo thleng dawn kan hmaah hian. Chu mi thianghlim lawrah chuan mi thianghlimte ringtute chauh khan an hre dawn a, a rukin thawk leh khatah kan bo thut dawn niin an sawi thin a ni. Tichuan, Kan nupuite an lo pian thar chuan an bo vang a, lawr an ni ang a. An pasalte an lo pian thar chuan lawr an ni ang a, khatiang khan khawvelah hian mi bo kan inzawng vut vut dawn. Ka nu a bo, ka pa a bo, kan fate an bo, an awm ta lo tiang khanin kan inzawng vut vut ang khawvelah hian accident rapthlak tak tak te a thleng ang a. Tichuan. Mi thianghlim a lawr bang khawvela a hnutchhiah a te chu kum sarih harsatna a lo thleng dawn a ni, an ti a ni. Chu kum sarih chhungah chuan sakawlh dan bawhchhepa a lo chhuak dawn a, chu chuanin Juda-te nen thuthlung nghet tak siamin hapta lai tak Kum thum leh a chanve ah chuan bawhchhiahin sakawlh chuan khawvelah rorelin rawng takin hna a thawk ang a, chutih hunah chuan mahni thisen leh mahni martarna ngeiin vanram kan chang tawh dawn a tiin khawngaihna kawngkhar tawh hnuah pawh khawngaihna dang la awm tur angin an zirtir a. Unaute Uvawinia hian chutiang zirtirna chu mi tam tak Kristian tam zawkte hian an pawm tlat mai a ni. Mi thianghlim lawr chu a ruk te ni dawn a, ama nun neitute lo chuan an hre dawn lo va tiin an zirtir a. Chumi an tan chhan pawh rukru angin a lo kal tur thu amah Isua'n a sawi a, Paula te ngei pawn rukru angin a lo lang thut dawn a ni tih an sawi bawk a. Chuvang chuan rukru anga sawi a nihna kha a ruk te a rawn kal tur angin an ngai ta thin a. Lal Isua Krista khan a rukin ka lo kal dawn a ti lo va, rukru angin a ti zawk a ni. Chuvang chuan vawinia mi thianghlim lawr hi mi tam takin a ruka thil lo thleng tur, ran ru zeuh tur angin an zirtir a, chu chu Bible nen a inmil reng em tih hi kan zirchian a ngai ta a ni. Ngun takin vawinia hian he mi thianghlim lawr chungchang hi lo zir chiang tur cheuhin kan sawm cheu a ni. Awle, a ruka mi thianghlim lawr lo chhuahna chhan hi Kan hriat a pawimawh a. Sangkhat leh zariat hma lamah reng reng khan he a ruka mi thianghlim lawr chungchang zirtirna hi a awm ngai lo va. Tun hnuah zirtirna thar rawn chhuak chawp chauh a ni a. Tirhkoh Paula te, Tirhkoh Petera te leh tirhkoh dang zawng zawng te leh Bible ziaktute, Thuthlung Thar lehkhabu ziaktute leh amah Isua Krista ngei pawh hian mi thianghlim lawr chungchang an sawi hian a ruk anga lo kal tur leh a ruk a rawn lawr tur hian an inzirtir ngai lo. Amah Isua ngei pawn a sawi ngai lo chutiangin. Paula te pawn an sawi ngai lo. Isua Krista lo kal lehna an sawi reng rengin Vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawt ri nen ropui rap thlakin misualte tana phuba lakna ni leh mi thianghlimte tana lawmna ni angin an lo sawi thin a ni. Chu chuan lo nghak lel em em mai a chu mi thianghlim lawr lo thleng tur chu a ruk a rala lawr tur angin Bible chhungah leh Bible ziaktute leh khati hun laia kohhran hote leh AD sangkhat zariat, zasarih zariat hma lama mite khan hetiang zirtirna a ruka mi thianghlim lawr hi an lo zirtir ngai reng reng lo va. He a ruka mi thianghlim lawr chungchang zirtirna lo chhuah hi chu AD sangkhat zariat hnu vela theology, theologian thar maw tena an rawn phuah chhuah chawp mai mai a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Kan hriat angin Sangha zanga 70 ah khan Roman Catholic Kohhran kha Martin Luther-a khan 95 Thesis ziakin Roman Catholic kalsualna point 95 ziakin German ram Wittenberg biakinah khan a tar chhuak a ni tih kha kan hria. Khat atang khanin Roman Catholic hi kan lo kalsual a ni tih hriain mi tam tak khan Roman Catholic kha an chhuahsan ta hum hum mai ni. Chu chu Mass Exodus an tia a a huho a chhuahna tiin Roman Catholic kha mi tam takin Martin Luther-a hnung zuiin an chhuahsan a. Khati laia Reformer te khan Roman Catholic Pope hi Krista dodaltu dan bawhchhepa sakawlh a ni tiin An lo puang vek a ni. A hnuah Reformer an rawn chhuak chho zel a, Martin Luther-a hnuah John Wesley-a te, John Calvin-a te, chutiang zel chuanin siamthatu, kohhran siamthatu an rawn chhuak zel a. Chung mite pawh chuan Roman Catholic Pope kha sakawlh a ni tiin an lo puh vek a ni. Vawinia hian khang Reformer tena an sawi dan leh Roman Catholic kha sakawlh kal sual dan bawhchhe pah te an lo puh ang kha. Vawinia hianin Kohhran thenkhat, Kohhran tam zawk te chuan Reformer te zui ngam tawh lovin vawinia hian kan phatsan mek a ni. Vawinia hianin John Calvin-a khan Pope kha sakawlh a ni tiin a lo puang a. Mahse vawinia a kohhran din Presbyterian te hian Pope hi sakawlh a ni an ti ngam tawh lo. A dintupa John Calvin-a kha rawn tho leh sela, vawiini a kohhran din te hi engtizia nge tiin a rawn mang anpui ngei a rinawm a ni. John Wesley-a'n Pope hi sakawlh a ni a lo ti a, mahse a kohhran din ngei vawinia kohhran a din te hi chuan an sawi ngam tawh lo. John Wesley kha rawn tho leh ta se engtin nge ngaih ang le? Chutiang chuan Reformer te khan khati hun lai kohhran, khawvel pumpui kohhran, Catholic khawvel huap kohhran a awm a ni a. Khati lai khan kohhran dang reng reng an la piang lo va, Rome kohhran chauh kha kohhran pakhat khawvela kohhran ze ding kha a ni chho a ni. Chu chuan khawvel pumpui kha a awp ta. Chu chu sangha zanga 70 a rawn tlen khan an chhuak ta hum hum mai a, Martin Luther-a hnung zuiin Pope sakawlh a ni tiin Babulon nawhchi zuar kohhran a ni tiin an chhuahsan a. Chu chu Pope rilru kha na ta em em mai a, chumi beih let nan leh lak let lehna atan chuan pawl pakhat a din a, chu chu Jesuit pawl an ti a ni. Sangha zanga 37, sangha zanga 97 chho vel khan. Chung mite chuan theology an rawn duang chhuak ta a, engtin nge heng sakawlh a min puhtute hi kan lak let leh thei ang tiin theology an rawn phuah chhuak thar a. Chutah an theology ah chuan pakhat zawkah chuan sakawlh chu hun nunung a rawn chhuak tur a ni. Sakawlh lo lan mai mi thianghlim lawr a awm dawn. Chuvangin keini Kristian te tan chuan sakawlh a hlauhawm ve loh. Chuvangin sakawlh a inpuh tur kan ni lo ve tiin theology an rawn chher chhuak ta a, chu Jesuit pawl ho chuan. Tichuan pakhat lehah chuan theology an rawn phuah chhuah pakhat lehah chuan sakawlh chu Rom lal ho nun rawng tak tak te kha an ni tiin Sakawlh hun nu nung a rawn chhuak tur a awm tawh lo. Rom ho, Rom Emperor ho, lal nun rawng tak tak ho, Kristian te ti duh dah tu, nasa taka rawt chimit tu te kha an ni tiin an vuah bawk a. Mahse he tia he thurin zawk erawh hi chu khawvelah a pawm an tam lo va. A pakhat zawk sakawlh hi hun nu nunga rawn lang tur chauh a ni a. Chuvang chuanin mi thianghlim a lawr vek anga Isua Krista'n chumi hnuah sakawlh a rawn lang chauh dawn tia an theology phuah chawp chu khawvelah an theh lar ta a. Bible school hrang hrangah, seminary hrang hrangah lehkhabu ropui tak takin an ziak chhuak ta a. Tiang chuanin khawvelah an theh darh ta chu theology, Bible zirtirna ni tawh si lo, mi thianghlim lawr zawh hnua sakawlh a rawn chhuak dawn tih zirtirna chu vawinia Bible sikul tin maiah lo zirin keini Mizo Kristian tam zawk te pawh hian chu chu thurin chuan min lo hneh zo ta vek mai a. AD sangkhat zariat hma lama an sawi ngai reng reng lo Isua Krista lo kal leh dan tur anga Bible ina a lo sawi loh ang khan an rawn zirtir ta a. Mi thianghlim lawr zawh hnuah sakawlh a lo chhuak chauh dawn tih zirtirna kha a rawn lar chho ta. Vawinia Kristian tam zawk te chuan kan lo pawm ta vek mai a. Bible nen a inmilem, Isua sawi nen a inmilem, Paula ten engtin nge an lo sawi? Johana te engtin nge lo sawi a, Mathaia te engtin nge lo ziah tih te zir chiang tawh lovin kha thurin khan khawvel hi min hrai rui ta a ni, a pawi khawp mai. Awle Bible atangin vawiin hi kan zir dawn a, mi thianghlim te lawr hnuah kum sarih harsatna a lo thleng a chutah sakawlh a rawn chhuak chauh dawn tih zirtirna hi Bible nen a inkalh a ni tih hi vawiin zir chhuah kan tum tel bawk dawn a ni. Lal Isua Krista chuan hetin min lo hrilh a. Mathai bung 24 chang 29 31 ah khan amah Isua Krista ngeiin a lo kal leh dan tur min hrilh a ni. Chuvangin vawinia hian chumi sawi dan chu chuan chutin a ti a, chumi theology chuan chutiang chuan a zirtir tih kha kan innghahna a ni dawn lo va. Isua Krista'n a sawi leh Bible sawi atang chauhin vawinia hian kan innghat dawn a, chumi chauh chu kan pawm thei dawn a ni. Lal Isuan engtin nge lo kal leh dan tur leh mi thianghlim a rawn lawr hun dan tura thil awm dan tur engtin nge lo sawi? Heti hian min hrilh a, Mathai bu 24 ni kua thum khatah khan, Nimahsela, chung ni hrehawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla eng tawh lo vang a, van atangin arsi a lo tlang a, van thil tih theihna chu tihnghin a ni ang. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chu mi hunah chuan leia Chi tinin an awm te an chum ang a, mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, vantirhkohte chu tawtawrawt ri nasa tak nen a tir chhuak ang a, anni chuan a thlante chu kawl kil liata van tawp atanga tawp lehlam thlengin a lawr khawm ang. Lal Isua'n mi thianghlim a lawr dan tur a nih hi. Vantirhkohte a tir chhuak dawn a, tichuan anni chuan a mi thianghlimte chu van tawp atanga tawp lehlam thlengin an lawr khawm dawn a ti. Chu mi lawr khawm lo thlen dan tur chu Isua'n a rawn sawi chiang em em a, ni tih thim a ni dawn. A ruk a ni dawn lo, thla eng tawh dawn lo, van atangin arsi a lo tla dawn. Van thil tih theihna chu a nghing dawn. Mihring fapa chhinchhiahna vanah a lo lang ang a, leia chi tinin an awm an inchum dawn a ni a ti. A ruk a ni dawn lo Isua chuan a ti. Unaute vawinia mi thianghlim lawr a ruk a ral a rawn thleng tur anga zirtirna hi Isua Krista thusawi nen chuan a inkalh tawp a ni. Mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang a ti nih chu. Mi zawng zawng an hmu dawn, mi tinrengin an hmu dawn, an awm te an inchhum dawn. Ringtute tan chuan lawmna ni ropui tak a ni dawn a. Ringlotu tan chuan engtin nge Pathian beram no thinurna hmaah kan din thei ang i le? Tlang te u min khuh ro, thliar kar te u min khuh ro, lungpui te u min delh rawh u tiin mi tinin an awm an chhum ang a, misualte tan chuan lungngaihna leh ṭahna leh boralna ni a thleng thung dawn a ni tih Isua Krista chuan a lo kal leh dan tura amah ngeiin a sawi a ni. Unaute u, phuahchawp lutuka a ruk a rala Lo kal tur anga zirtirna hi vawinia hian kan thinlung atangin paih bo daih ila, Bible sawi ang zawk, Isua sawi ang zawk hian i ring ang, i ring ang u, i pawm tlat ang u tih hi ka in zirtir duh a ni. Awle sakawlh tih duh dahna hi ringtuten kan pumpelh dawn em? Dispensationalism zirtirtute tuna kan an sawi tak zirtirna phuahchawp deuh maina an zirtir danah chuan sakawlh tih duh dahna kan tuar ve dawn lo. Mi thianghlimte min lawr theuh ang a, mi thianghlim lawr zawh hnuah sakawlh a rawn chhuak chauh dawn, keini tan sakawlh a hlauhawm lo tiin an zirtir a ni. A dik sakawlh hi a hlauhawm lo va ni. Engvang nge hlauhawm loh? Isua Krista ringtu tan chuan engmah hlauh tur a awm lo. Chuvang chuanin mi thianghlim lawr zawh hnuah sakawlh rawn tleng tur anga zirtirna hi a Bible kalh a ni a. Ringtute hi Pathian hian hrehawm tur lo turin min zirtir reng reng em? Bible ṭang kan zir dawn a ni. Marka bung 13 chang 24 ni sarih ah khan Lal Isua nichina a lo kal lehna mi thianghlim lawr chungchang a rawn sawi kha han chhiar nawn leh ta ila. Nimahsela chung ni a chung hrehawmna hnuah chuan ni tih thimin a awm ang tiin a rawn sawi thla char char nichin kan chhiar tawhah khan a tawpah lawr khawm an ni ang tih kha a rawn sawi ta a ni. Kha mi lawr khawm Mihring fapa lo kal lehna mi thianghlim lawr khawm a rawn ni dawn. Chumi ni lo thlen hma lawkin chung ni hnua hrehawm nasa tak chung hrehawm hnuah chuan tiin a rawn sawi ta. Chumi awmzia chu Isua lo kal hma mi thianghlim lawr tura a lo kal hma hian ni hrehawm a lo thleng hmasa dawn a ni tih Bible-in min hrilh a nih chu. A chiang lutuk a ni. Tichuan, Thesalonika thawn hnih, bung nih changkhat chang hnih ah pawh khan Lal Isua Krista lo kal lehna tur chungchangah Paula hian dan bawh chhe pa hi mi thianghlim lawr zawh hnuah a rawn lang chauh dawn tiin a sawi ve reng reng lo mai a. Tunlai mite zirtir angin Paula chuan a zirtir ve lo a ni. Heti hian min hrilh a ni. Nimahse unaute u kan Lalpa Isua Krista lo kal lehna leh a hnena kan hin inkhawmna tur thu ah chuan Lalpa ni chu a thleng reng tawh tiin a thlarau avangin emaw, thu avangin emaw, kan hnen atanga lehkha thawn avangin emaw, in rilru angin thuai lohna turin, in buai hek lohna turin heng kan ngen a cheu. Tumahin engmah in tih der cheu suh se. Tluksanna chu a lo tlen hmasak zet a, dan bawh chepa boral fapa chu a lo lan loh chuan chu mini Lal Isua lo kal lehna ni chu a thleng dawn si lo va a ti nih chu a chiang tiro maw? Isua lo kal lehna hi dan bawh chepa boral fapa a lo lan zet loh chuan Isua lo kal lehna hi a thleng dawn lo a ti nih chu Paula chuan. Mi thianghlim lawr vek hnuah sakawlh a rawn lang chauh dawn tih zirtirna leh Paula zirtirna chu a inkalh tup mai ni. Paula chuan dan bawhchhepa a lo lang hmasa dawn. Dan bawhchhepa a lo lan hmasak loh chuan Isua lo kalna a thleng dawn lo a ti a nih chu. A chiang lutuk a ni. Thupuan bung 13 chang sarih chang riat kan chhiar chuan chu sakawlh chu Engtin nge a chet dawn min lo zirtir a, Johana khan, Isua Krista thupuan chhuah khan. Tiin mi thianghlimte a do leh a hneh phal a ni. Chi tinrengte, mi tinrengte, tawng tinrengte, hnam tinrengte chunga thuneihna a hnenah pek a ni bawk a. Tichuan leia awm zawng zawng leilung pian tira talh tawh beram no nunna bua hming ziak lo apiang chuan Pathian chibai bukin an buk ang a ti. Sakawlh kan hma lawk a lo chhuak dawn a, chu chuanin mi thianghlimte a rawn do dawn, a rawn bei dawn a ti nih chu. Mi thianghlimte chu tute maw? Isua Krista ringtu, a thupek zawmtute an ni. Chung mite chu vanah lak chhoh an nih vek hnua sakawlh a rawn lan chauh te chuan tunge rawn bei tawh ang maw? Chuvang chuan Chutiang zirtirna chu a dik lova, mi thianghlimte vana min hruai hma hian sakawlh a lo chhuak ang a, chu chuan mi thianghlimte min do dawn a ti zawk a ni. Bible zirtirna a ni chu chu. A reng thu ah, Bible ah hian ringtute hian harsatna tuar lo turin min lo zirtir reng reng em le? Harsatna pumpelh zawng zirtirna hi chu unaute u, Inthlah dahna a ni, Setana bumna mai a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Bible chu heti min lo zirtir a, Philippi bungkah chang 24 kan chhiar chuan Krista avanga amah inrin chauh ni lovin amah avanga intuar pawh phal a ni si a, a ti. Amah avanga intuar pawh phal a ni. Ringtute tawrhna pumpelh zawngin Lalpan min hruai a tum lo. Tirhkohte thiltih bung 44 hnih hnih ah hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah kan lut tur a ni reng a ni tiin zirtir hote rilru an ti nghet a, rinna ah chuan awm reng turin an fuih zel a ni. Tunlai zirtirna ah ringtuten harsatna kan tuar ve dawn lo, harsatna lo thlen hmain vanah min hruai theuh dawn tih zirtirna hi Paula zirtirna nen chuan a inkalh lutuk a ni. Tirhkohte chuan hrehawm tam tak tuarin van ramah Pathian ramah kan lut dawn tiin zirtirte rilru chu an ti nghet a, rinna a awm reng turin an fuih zawk a ni. Unautu kan hriat a pawimawh. Thawnni Timothea bungtum chang 12 ah, A ni tu pawh Krista Isua Pathian ngaihsaka awm tum apiang chuan tih duhdahna te an tuar bawk ang a ti. Tih duhdahna tawrh hi kan kawng a ni. Lal Isua Krista pawh kha hrehawm tinreng a tuar a ni. A hnung zuitu kan ni a. Tuarna kan pumpelh thei bik lo. Van kawng kan zawhnaah hian tawrhna kan hmachhawn dawn. Johana bung 60 chang 33 ah, Heng thu hi in hnenah ka sawi tawh hi, keimah hian in thlamuanna turin khawvelah hian hrehawm tam tak in kin in awm thin. Nimahse thlamuang takin awm rawh u, kei in khawvel ka ngam ta tiin Isua Krista khan vana a lawn hma khan a zirtirte hnenah khan khawvelah hian hrehawm tam tak in la tawk dawn Tunah pawh in tawk mek a, in la tawk dawn, keimah ming avangin huat in la ni dawn, keimah ming avangin biakinn atangin an la hnawt chhuak dawn cho, biakinn ah te an in la hnawng dawn, tih duh dah in la ni dawn, hrehawm tam tak in la tuar dawn, mahse thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta tiin Isua'n a lo chah a ni. Hrehawm pumpelh zawngin Isua'n min zirtir reng reng lo tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Thawnkhat Thesalonika bungtum changlia. Heng hrehawm tuarna te avang hian tumah an ngin lohna turin heng te hi tuar tura ruat kan ni tih nangmahni ngeiin in hre si a, in hnena kan awm lai khan hrehawm tuar tur kan ni tih kan hrilh lawk ngei che u kha. Chutiang ngei chuan a thleng tawh a chu chu in hriat kha tiin Paula ngei pawhin Korinth mite hnenah te Thesalonika khua mite hnenah khan hrehawm tuar tur kan ni tia kan lo hrilh lawk cheu ang khan tunah pawh kan tuar mek a ni an ti a ni chu. Unaute u, a chiang tiro maw? Mathai bung 24 hnih khat hnih nia. Tin chung nite chu tih tawi ni suh sela, mi ring reng reng damin an chhuak lovang, nimahse thlante avangin chung nite chu tih tawi a ni ang. Lal Isua'n Mathai bung 24 ah rapthlak el tiang a sawi a. Bung 24 chang 15 ah khan sakawlh zawlnei Daniela'n a sawi a kha, hmun thianghlim a ding in munah chuan a chhir apiangin a awmzia hre rawh se tia zawlnei Daniela'n bung sarih ah a lo sawi ki te tak te mi thianghlim te rawn dotu tur Pathian biakinn a rawn thu a, Pathian hang hial rawn intar chhuak a, sual ngaihdam theihna nei a rawn inchhal tur, Krista ai rawn awhtu tur sakawlh a sawi a kha. Chu chuanin Isua lo kal hma hian nasa takin mi thianghlim te a rawn do dawn a, chu ni chu ni hrehawm lutuk a ni dawn a, ni rapthlak, rapthlak el tiang a ni dawn a. Mahse chu ni chu Lalpan a thlan te vangin a ti tawi dawn a ni tih Isua'n min hrilh a ni chiang lutuk a ni. Unaute u, Daniel-a bungso pahnih chang ka chang hniah, Tin, chu mi hunah chuan mi i mipui fate tan thintu hotu ropui tak Mikhael chu a ding ang a, tin buaina hun hnam awm tir ata chu mi hun thleng pawh a awm ngai lo chu a lo awm ang. Chu tin chu mi hunah chuan i mite chu chhanchhuahin an awm ang a, mitin lehkhabua hming chuang apiang te chu a van ropui em. Hun hnuhnungah hian Isua lo kal hma hian buaina hun hnam awm tir ata chu mi thleng pawh a awm ngai reng reng lo chu a lo thleng dawn tih Min lo hrilh lawk a ni, Daniela chuan. Thupuan bung sarih chang 14 ah, Tin, kei chuan an hnenah, Ka pu nangmah ni hria lawm ka ti a, tin anni chuan a hnenah, ka hnenah, Heng hi hrehawm tam, hrehawm nasa taka tah chhuak hote kha an ni a, an puan te beram no thisen a suin an ti var ta. Johana khan vanah mipui tam tak a hmu a, inlarna ah khan. Chu chu vantirhko chuan, Heng mite hi tute nge? tih an zawh khan, Johana chuan, Ka pu nangmah ni hria ang chu ti. Vantirhkoh chuan an chhang ta a, Chung mite chu nuamsa taka rawn kal an ni lo, nuamsa taka rawn thleng an ni lo. Hrehawm nasa tak a ta chhuak te kha an ni a, an puan te chu beram no thisen a, intivar a sufai te an ni tiin vanrama inlarna a mipui a hmuh te kha hrehawm nasa tak paltlangtute vek an ni. Unaute u, Bible hian hrehawm paltlang turin min zirtir a, hrehawm pumpelh zawnga zirtirna hi ramhuai zirtirna a ni tih chiang takin ka sawi duh a ni. Chuvangin mi thianghlimte min lawr anga engmah hrehawm kan tuar ve dawn lo, sakawlh tih duh dana kan tuar ve dawn lo tia inzirtirna hi unaute u a hlauhawm em em a ni. Thupuan bung 15 chang hniah, Tin darthlalang mai nena inpawlh tuifinriat ni awm tak a hmu a, sakawlh te, a lem te, a hming number te hneh a, lo chhuak te chu Pathian tingtang kenga darthlalang tuifinriat kam a ding ka hmu bawk a. Johana khan vanah inlarna a hmuh ah khan van mipui darthlalang mai nena inpawlh tuifinriat ni awm tak a hmu a chutah chuan Mi a hmu a nih chu mipuite. Chung mi chu tute nge? Sakawlh te, a lem te, a hming number te, hnehtu te. Chumi hneh a lo chhuak te chu Pathian tingtang kengin darthlalang tuifinriat kama ding ka hmu a ni a ti. Unaute u, vanrama lawn tur, vanrama kal tur te hi hnehtu te an ni dawn. Hneh lo tu te chu vanah an lawn dawn lo. Lalpan a hneh apiang te chu nunna but a ka thai bo lovang a tih kha. Hneh lo tu chu thai bo tur a ni a, hneh tu chu thai bo loh tur an nih thu Isua'n a sawi. Chuvangin vanrama kal tu chu hneh tu te an ni dawn. Eng hneh tu te maw? Sakawlh te, a lem te, a hming number te hneh a lo chhuak te an ni dawn a nih chu. A chiang tiro maw? Chuvangin vanramah hian sakawlh tih duhdahna leh A hming leh a lem te hnehtu te an lut dawn tih Pathian thuin min hrilh a ni. Thawnkhat Timothea bungkat chang sarih Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe zawk. Vawiin hian sakawlh tih duh dana kan hmachhawn dawn, ringtu mi thianghlim te sakawlhin min do dawn tih hi kan sawi a ni. Amar chu kan hlau tur em ni? Ni lo ve. Pathianin hlauhna thlarau min pe lo. Thil tih theihna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe ni zawk. Unaute u, kan lama tang Lalpa nia hlauh tur awm lo tihna a nih chu. Chuvang chuanin Isaiah bung 43 chang khat chang nia, Tunah erawh chuan aw Jakob hote u, Lalpa nangmahni siamtu leh aw Israel hote u, nangmahni dintu chuan heti hian a ti, Hlau suh u, ka tlan tawh cheu hi, in hmingah ka ko cheu a, ka ta in nia sin. Lalpan hlau suh u min ti. Sakawlin min bei dawn, Setanan min bei dawn. Kan thinlung ramah min hneh dawn loh avangin a lang a pawin kan taksa ngei pawh min control a, a dan, Pathian dan min bawhchhiat luih tir tumin kan hmaah hian hna a thawk dawn. Hei ngun chiang takin ka sawi duh a ni. Kohhran tin mai te leh ringtu tin mai te hian Pathian dan hi kan ngai pawimawh theuh. Danah hian dan sawmah hian pakua chu pawimawh kan ti theuh a ni. Mahse dan sawm zingah hian pakhat hnawl kan nei a. Unaute u, Jakoba chuan miin Pathian dan hi zawm kim mahse kawng khata a bawhchhiat chuan a za chuan thiam loh changin a awm ang a ti. Chu chu enge kan tih chuan Pathianin a thil siam zawng zawng te hriat rengna, siamtu a nih hriat rengna tura Genesis buk nih chang nih chang tuma a lo din, suala mihringte an tluk hma a lo din, chawlhni, Sabbath ni thianghlim takin serh tur ni tih hre reng rawh tih kha unaute u Vawinia hian Setanan khawvel mihringte min bawhchhiat tir mek a ni. Dan pakua chu urhsun tak leh pawimawh ti takin ngai mah ila, pakhat min bawhchhiat tir theih chuan a za khan thiam loh kan chang tho tho dawn a ni. Unautu chu chu ni kan hma lawkah hian dan bawhchhepa lo chhuak dawn a, hming reng atang chuan dan bawhchhepa nih chu Eng dan nge rawn bawhchhiat dawn? Pathian dan sawmah hian thlak thleng leh tih danglam leh bawhchhiat a nei dawn a, chu chu mi zawng zawng pawh bawhchhe turin chu Pathian dana chawlh ni Sabbath ni aiah anmahni siam chawp, anmahni din chawp, anmahni chhinchhiahna, anmahni ngei pawhina uang thuang taka khawvel hma an pholan Ni Pathian biakna ni Sunday ni an lo siam milem biakna ni hi khawvel mi zawng zawng te serh tur leh chawi sang tur leh ngai pawimawh turin mi tam mi zawng zawng hi a bum dawn a. Chung mi zawng zawng te chu tunah hian khawvelah hian a tel khawm mek a, khawvel lal te hnenah an kal a. A ti kha maw? Thlarau sual chung uri awm tak. Khawvel lalte hnenah kalin tunah hianin he Sunday ni chawisanna tur hian movement an kalpui mup mup tawh a ni. Pathian dan bawhchhia mihring thurochhia zawm turin. Chuvangin kan hma lawkah hian Pathian dan min bawhchhiat luih tir a, mihring thurochhia Sunday ni siam chawp ni Pathian biakna ni milem biakna sakhua serh tura tih luihna in khawvel hi Sunday serh luih tina dan Sunday law hi a chhuak dawn. Chutah chuan Isua Krista ringa amah hmangaih a, a dan leh thupek te pakhat te pawh bawhchhiat duh lova Isua Krista tana rinawm tlat an awm dawn a. Sadrak, Mesak, Abednego te anga Pathian dan pakhat bawhchhiat ai chuan an nunna ui lova thih ngam mi tam tak an lo chhuak dawn a ni. Mi tam takin Pathian dan chu an rap bet anga, Pathian chawlhni chu an rap bet anga, mihring siam chawp milem biakna atanga rawn lut Sunday ni chu an chawi sang a an ser anga. Chu chu khawvel tawpah hian Sunday ni chu sakawlh chhinchhiahna, sakawlh kan zahna leh sakawlh chibai kan buk a ni tih tarlanna chhinchhiahna a ni dawn a. Sabbath ni Pathian chawlh ni chu Pathian Beram No Isua Krista kan hmangaihna leh a chhinchhiahna kan dawng a ni tih tarlanna a ni dawn a. He Sunday ni leh Sabbath ni inkara indona hi khawvela indona vawrtawp Armageddon indona a ni dawn a ni. Vawinia hian Beram no nung zuitu nge i nih dawn a, sakawlh nung zuitu tih kha eng ni nge Pathian chibai buk leh amah worship nana i hman tih chungchangah khan a lang fiah dawn a. Chu chu kan hma lawk a lo chhuak dawn a, Sunday serhlui tin a dan dan bawh chhe pa in a rawn thawk dawn a, chu chu a movement hi tunah hian a kal mup mup tawh a ni khawvelah hian. Chutah chuan khawvel mi intelkhawm Sunday sera Roman Catholic zirtirna zuitu leh sakawlh nung zuitu zawng zawng intelkhawm te chuan Pathian dan chauh zawma Pathian thupek bawhchhe ve duh lo mite chu mi hnawksak, hawikawm bawl, khawtlang rual rem lo angin an hmu ang a, an la ti duh dah ang a, an la ti hlum an la tum dawn a ni. Unaute u, kan hma lawka lo chhuak tur hi a ni a, chu chu hmanah pawh lo chhuak tawh a ni. A lo chhuak nawn leh dawn a nih chu. Chu Sunday serh lui tina chu kan hma lo chhuak dawn a. Chumi serh ve duh lo Pathian hmangaihna avanga a thupek zawma Sabbath ni serh lui tlat te chu mi hnawksak, mi kawhmawh, mi mi sual awm herh tiin khawvel mite chuan thiam loh chantirin Heng mite vang a nih hi, tiin nasa takin Kristian rinawmte chu tihduhdah kan ni dawn a ni. Chu tak chu sakawlh tihduhdahna lo chhuak tur chu ni dawn a, chu tah chuan kan rinawm a pawimawh dawn em em mai nih chu. Chuvang chuan Lalpa chuan engtin nge min tih? Hlau suh, ka tlan tawh chu ka tai nia sin min ti a, hlauh tur a ni lo, hlauh tur pakhat mah a awm lo, min tlantu Isua Krista a ni, unautu a hlauhawm lo. Awle, Isua Krista lo kal lehna a nai tawh a ni tih engtin nge kan hriat theih? Khawvel kan thlirin kan hmu a ni maw? Isua lo sawi lawk vek Mathai bung 24 ah khan ṭahna rapthlak tak tak te hun lovah kan inṭhen a, chhungkua thihna rapthlak tak tak te, ṭam te lo tla a, lir te lo nghing a, hri te lo leng a, Tui lian rapthlak tak tak indo thu thang te, sualna te lo pung a, tiang chuanin mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia, same sex marriage tunlaiah a lar hluar em em a, hengte hi Sodom leh Gomorrah kan khum hle tawh a, Nova hun lai khawvel sualna kha unau chu kan khum hle tawh a, hengte hian Isua lo kal lehna a hnai tawh. Tih chiang takin a tarlang a, amah Isua ngeiin hetiang ang in hmuh chuan kawngka bulah a awm reng tawh, a ding reng tawh a ni tih hrethiam ang cheu a tih ang khan unaute tunah hian Isua Krista hi a lo kal thei reng tawh a ni, a lo kal tep tawh a ni tih hi kan hmu thei a ni. Awle Isua Krista lo kal leh dan tur chu kan sawi tak ang khan a ruk te a rawn rawn lawl tur ni lovin ropui rap thlakin a lo lang dawn tih amah tirhkoh Paula ngei pawn min lo hrilh a ni hetiang hian Thawnthat Thesalonika bung bungli chang 14 atanga khan kan chhiar chuan Nimahsela unaute u midang beiseina reng nei lo te anga inlung ngaih loh nan muhilte chanchin in hriat loh ka duh lo ve Isua a thi a A tho leh ta tih kan rin si chuan Isua muhil tawhte chu Pathian ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin inneia kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thleng a nunga lo la awm reng ate hi hian muhil tawhte chu kan lehkhal tawp lo vang tih hi Lalpa ngei chu au thawm nen van tirhkoh chungnung ber aw nen Chu au thawm nen van tirhkoh chungnung ber awnin Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasa anga, chu mi nuah chuan keini nunga lo lawm reng ate i boruakah Lalpa hmuak turin anmah ri rualin chhum zingah te hian lak chhovin kan awm ang chu tichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang tiin Paula hian Isua lo kal leh dan tur a sawi chu. Au thawm nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen a rawn bengchheng hle dawn a ni tih hi Pathian thuin min hrilh a nih chu. Vawiinah hian nula thianghlim sawmte ang khan Isua lo kal lehna mo neitu chu kan lo hmuak theuh va. Nula thianghlim sawm ten an lo hmuh lai tak khan zanlai au thawm lo rihin tho rawh u le, mo neitu lo thleng an tih an han thawh khan an in ang ta lo ang khan. Vawinia Isua Krista lo hmuaktu kan inti vek a, Isua lo kal leh hunah hian hetia kan in en a in an hmel tak tak in ang put put hi kan in ang dawn lo tih hi unau teu chiang takin a lang a ni. Tichuan, He Isua Krista lo kal leh hma hianin kan sawi tak ang khan sakawlh tih duhdahna lo chhuak dawn a. Tichuan chu sakawlh tih duhdahna a lo chhuak anga chu sakawlh tih duhdahna zawhah chuan enge lo awm dawn tih chuan khawngaihna kawngkhar a ni dawn ni. Isua Krista chu rawn kal dawn a, chu Isua Krista rawn kal hma chuanin enge thleng tur tih kha Kan han zir thuak thuak ang a. Chu sakawlh tih duhdahna hnuah chuan khawngaihna kawngkhar a ni dawn a. Khawngaihna kawngkhar a nih tawh chinah chuan sual sim a thei tawh dawn lo va, pian thar a thei tawh dawn lo va, mi fel chu tih fel hlenin an awm tawh ang a, mi sualte pawh an sual hlen tawh dawn a ni. Chu khawngaihna kawngkhar chu leia mihringte hian kan hre dawn lo va. Chu khawngaihna kawngkhar awmzia chu tunah van biak bukah Isua Krista min sawipui mektu a ding a, Pa hmaah, van biak buk hmun thianghlim berah. Chu sawipuina hna chu a zawh chiah, biak bu atanga a lo chhuah chiah hunah chuan. Sawipuitu a awm tawh dawn lo vangin tuman sual an sim thei tawh dawn lo va, tuman Pathian lam an hawi thei tawh dawn lo. Khawngaihna kawngkhar a rawn nih zawh chiah chuan enge lo thleng dawn le? Sakawlh leh a lem chibai buktu khawvela ringtu Pathian dan leh thupek zawma lo rinawm tlat te ti duh dahtu sakawlh leh a lem chibai buktute chungah khan Pathian hremna a rawn tla dawn a ni. A rapthlak dawn khawp mai. Thupuan bung 70 changkhat chang nih kan en chuan, Tin vantirhkoh pasarih berhbu pasarih kengte zinga pakhat chuan mi bia, Haw teh tui tam tak ka thu nawh chi zuar ropui tak hremna chu ka entir ang che. Leia lalte chuan ani chu an ngai thin a, leia awmte pawh chu a mi ngaihchina uaiin chuan hrai ruiin an awm thin a ti a. Helaiah hian vantirhkoh pasarih, berhbu pasarih keng a rawn sawi lang a, tichuan chung mite hremtu tur chu ni ta a, tute nge a rawn hrem dawn tih chuan haw teh tui tam taka thu nawh chi zuar ropui tak hremna a ti. Helai tui tam taka thu tih tui chuan enge entir chuan mipui, mipui tam tak chunga leng, mipui tam tak chunga inchawi sang nawh chi zuar hmeichhia hian a entir chu kohhran kal sual, thurin dik lo leh chumi thurin dik lo lo zawmtu leh a Sunday lo serhpuitu leh A uaiin a lo a lo hrai ruih zawng zawng te, chung mite chu van atangin vantirhkoh pasarih berbu pasarih kengte chuan a rawn hrem dawn a ni tih kha chiang tak maiin thupuan bung sawmpasarihin min hrilh ta. Pathian dan leh thupek hnawla mihring siam chawp thupek lo zawm a Sunday ni lo serh a, sakawlh hnung lo zuitute chungah chuan chu chu Kohhran kal sual nawh chi zuar Tui tam tak chunga thu a ni a. Chu chu hrem a rawn ni dawn a, van atangin berbur an thlak thla dawn a, a rawn laih dawn a, chu chu hmeichhe chungah chuan, chu nawhchi zuar tui tam tak chunga thu chungah chuan laih buak a ni dawn a. Chu chu Bible hmun thenkhatah chuan Babulon tia sawi a ni bawk a, he Kohhran kal sual hi. Chu chu a ruh langa kan sawi dawn chuan vawinia Bible zirtirna ni lo anga zirtir kal sual, zir rinna thurin dik lo vuan tlattu leh Pathian dan leh thu pek ai mihring thu rochhia Sunday ni serh lui tlattu te Roman Catholic zirtirna leh a inkaihhruaina Pope kaihhruai Papacy he zirtirna he Pathian kalh tlat kohhran hi leh a zuitu leh a chawlhni siam lo serhpuitu zawng zawng. Chawlhni dik chu ka hria, a dik chu dik mawle, mahse kan lo serh laklawh tawh sia ti emaw? Thenkhat chu mahni tutu emaw mit mei ven Kohhran upa leh Kohhran Pastor te tutu te emaw mit mei venna avanga a dik hre reng sia, Serh duh lova a dik lo zawk serh lui tlat te. Chutianga thurin dik lo serh puitu leh zawm puitu zawng zawng te chu sakawlh chhinchhiahna an dawng vek dawn a, chung mite chu Lalpan van atangin a rawn hrem dawn a ni a ti. Chu mi tui tam tak chunga nawhchi zuar ropui tak thu hremna chu ka entir ang che. A rapthlak dawn khawp mai. Unaute u, chu hremna chu i chungah a tla ve palh lo ang tih a van lawm em. Awle chu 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 hremna chu tlem a mal te tin han zir ila. Berhbu pakhatna thupuan bung 60 chang niah khan hetin kan hmu a, tin a hmasa ber chu a lo kal a, berhbu chu leiah a leih bu a, tichuan sakawlh chhinchhiahna nei te leh a lem chibai buktute chungah chuan pan chhe na takah a chang ta a van rapthlak dawn em. Berhbu pakhatna chuan a nun leih ta leh Sakawlh leh a lem chibai buktu, Roman Catholic zirtirna lo zawma Sunday ni lo serhpuitu leh Pathian dan bawh chhe lui tlattute chungah chuan pan chhena takah chang dawn a, unaute u pan pakhat nei pawh rapthlak a ni maw? An taksa pumpum eh chu pan dawn nih chu. Tin, berhbu pahnihna, thupuan bung 60 chang thumah, tin a pahnihna chuan a berhbu chu tuifinriatah a leih bu a, tichuan mitthi thisen angin thisen a lo chang ta a, chutichuan Thil nung tinreng tuifinriata awmte chu an thi ta vek. Tuifinriatah an lei ang a, tuifinriat chu thisen chang vek mitthi thisenah a chang dawn nih chu. Tuifinriata nungcha zawng zawng chu an thi ang a, an uih vut vut mai dawn nih chu rapthlak dawn tiro maw? Berhbu pathu pahnihna. A pathumna chuan A berhbu chu luiah te, tuikhurah te a lei bu a tichuan thisenah a chang ta a. Tin, tui vantirhkoh chuan, Nang mi thianghlim hetiang a ro i rel avang hian awm mek a leh awm tawh a, i fel e. Anni chuan mi thianghlimte thisen leh zawlneite thisen an chhuah a, nangin in tur atan thisen vek i pek thung hi in tlak an ni e, a ti a. A van rapthlak dawn em? Tui finriatah chauh ni tawh lo, tui khurah leh luiah a leng a, mihring tlan tur leh in tur zawng zawng chu thisenah a chang dawn nih chu. Chutih lai chuan vantirhkoh, tui vantirhkoh chu a rawn au dup dup mai a, Nang mi thianghlim hetiang a rorel avangin i fel e, nang awm mek a awm tawh lo la awm tura i fel e. Anni chuan mi thianghlimte leh zawlneite thisen chu an lo chhuah thin a. An mi an chawlhni siam chawp Sunday ni an serh ve duh loh avangin an thisen te an nunna te lo an lo laksak a, nangin an in atan thisen vek i pek thung hi in tlak an ni reng e tiin vantirhko chu rawn au dup dup dawn nih chu. Unateu van rapthlak dawn em. A palina chu Thupuan bung 60 ah khan chang riat chang kua. Tin a palina chuan a berbu chu ni ah a lei bua tichuan ni chu meia mihring em ut turin thil tih theihna an pe a chutichuan Mite chu sa tak em uin an awm ta a. Chung hremna chunga thuneitu Pathian hming chu an sawi chhia a, amah chawimawi turin an sim chuang lo. Pathian an lo biak thin ni ah ngei mai khian an lei anga, chu ni chu thil tih theihna an peng a, sa tak maiin an siam anga, a van rapthlak dawn em? Mileia mihringte chu a em ut vut vut mai dawn a ni chu. Pan bawk, tui in tur awm bawk si lo maw? Thisen zawng zawng a chang zo tawh si. Chutah an lo biak thin ni ah chuan a rawn hrem leh ta nih chu. An sualna a inhmu chhuak mahse an sim thei tawh lo. Khawngaihna hun a tawp tawh, khawngaihna kawngkhar a ni tawh nih chu. A rapthlak dawn khawp mai. Pathian chu an chawimawi thei chuang lo. An chhian lawh bawi bawi mai a. Tah chuanin berhbu pangana a rawn thleng leh ta. Tin a pangana chuan a berhbu chu sakawlh lal thut phah ah a lei buah a tichuan a ram chu a lo thim ta vek a. Tin a nat e avangin leh an lei an seh a, an na te an pan te avangin van Pathian chu an sawi chhia a, thil tih an thil tih sual chu an sim chuang lo. Thawk leh khatah ni sa em em mai kha a rawn thim thut anga vawt lutuk tak mai thim hmak mai khan a rawn tuam leh dawn nih chu unaute u a van rap thlak dawn em sakawlh lal thut phah an lei anga a ram sin zawng zawng kha thim vek dawn ni. Heti lai hian ringtu mi thianghlim te nungdam te khawvelah an la awm dawn a. Mahse Israel fate Aigupta ram an tan lai khan Aigupta ah khan hremna chi sawm a thlen lai khan Israel fate awmna Gosen-ah erawh chuan Lalpan a thlentir ve lo, a venghim tlat ang khan. Heti hun laia ringtu mi thianghlim la awm te kha leiah la dam te kha Lalpan min veng anga hrehawmna laka ta tuar lo tura laksawnna ni lovin hrehawm chhungah khan Lalpan min awmpui dawn zawk a ni. A van ropui dawn em? Tah chuanin a parukna, berbu parukna a rawn lei bawh leh dawn a, bung 60 chang 12 ah. Tin, a parukna chuan a berbu chu tuipui Euphrates-ah chuan a lei buh a. Tichuan, ni chhuahna lam atanga lal lo kal tur atana kawng chu peisa a lo nih theih nan tui chu a kang chat ta a ti. Helai thu hi kan va zir dawn chuan thui tak sawi tur a awm a, Thuthlung lui hun lai Babulon khaw ropui tak mai Euphrates luina A khawpui laia a luang tlang Medo Persin-a an va beih dawn a, an khuah chat a, a chhungah an lut a, Babulon kha zan khat thil thu an lak kha. Vawinia hian thlarau lam Babulon he ka rawn kal sual Roman Catholic leh a ṭhuihruai leh a hnungzuitu zawng zawng te hi Euphrates luia a leih tih awmzia chu kan sawi tak ang khan hrilhlawkna ah reng reng chuan tuipui, luipui tih awmzia chu mipuite tawngte hnamte tihna a ni. Chutah chuan an leih tih awmzia chu, an leih chiah luipui chu a kang chat tih awmzia chu mipui intelkhawm, Kohhran kal sual leh a hnung zuitu Protestant kal sual te, khang sakawlh leh zawlnei der leh dragon intelkhawm, mipui intelkhawm, sakawlh hnung zuitu intelkhawm a kha, khami ah khan an lei anga engtin nge an awm dawn? A kang chat dawn, an keh, an inpumkhatna kha a keh darh vek Ka ngah. Hetiang hrep a hrem kan tawh chhan hi nangmah vang i ni hi. Engati nge Pathian thinurna kan chunga hetiang a hrem kan tawh? Nangmah hetiang min lo zirtir vang, hetiang min lo tih vang a ni tiin anmahni leh anmahni kha an inmawh puang a. An indem anga an sual an sim thei tawh si lo a, an na leh an pan te leh an hriawmna avangin an lei an seng a, an sim thei si lo a, anmahni leh anmahni an inmawhpung a, tah chuan an insam anga anmahni an intel khawmna chu a keh darh anga a tlang chat anga. Unaute u a van rap thlak dawn em? Hemi hunah hian a ni, thisen a luang nasa dawn a ni an ti. Sakawr ka barh thleng thlengin Harmagedon indona, Lal Isua Krista indona vawr tawp chu a ni tawh dawn a ni. Tah chuan mipuite chuan sual an sim thei tawh dawn si lo va, an intel khawmna chu a ke darh ang a, lal lo kal tur, khawchhak atanga lal lo kal tur chu a rawn lang dawn ta, van ropui dawn em, unaute u. Tah chuanin enge lo thleng dawn? Isua Krista lo thleng dawn ta, berhbu pasarihna. Thupuan bung 60 chang 17 18 ah, Tin a pasarihna chuan a berhbu chu boruakah a leih bua a ti. Tichuan pindan chhung nung atangin lalthut phah ata a kin ta tiin aw ring tak a lo chhuak a. Tin kawl phe te, aw te leh khawpui ri te a lo awm ta nghal a, lir pawh nasa takin a lo nghing a, leia mihring awm chin chutianga nasa reng reng a awm lo, awm ngai lo, lir nghing chuti kava nasa chu berhbu pasarihna chu Isua lo kal lehna a ni ta. Boruak a rawn leih buang a, biak buk chhung nung atangin van biak van atang khianin a kin ta tiin Pathian aw a lo lang a. Chu veleh chuanin eng nge lo thleng dawn? Kawl a rawn phe chhuak ang a, aw te, Pathian aw te rawn ri chhuak ang a, khawpui ri te rawn ri dur dur ang a, lir te rawn nghing hlawk hlawk mai ang a, chutianga lir nghing nasa reng reng awm ngai lo chu rawn nghing dawn nih chu a van rapthlak dawn em tiro maw? Unaute u, chuti chuanin eng nge lo thleng dawn? Ni te chu tih chim a rawn ni ang a, thla pawh eng tawh dawn lo Isua sawi ang khan van atangin arsi te chu rawn tla phawk phawk mai ang a, kawl te chu a phe tek suai suai ang a, van thil tih te chu tih nghin a ni ang a, van te chu chhum te chu a inzial hlawm tawp tawp mai ang a, puan tahtuin a puan bu a zial ang mai khan a inzial hlawm tawp tawp mai a. Khawpui te chu a chim ang a, khawpui ropui tak tak, USA khawpui ropui tak tak, New York khawpui te, London khawpui te, Delhi khawpui te, maw? Insang pui pui chu Isua lo kal lehna nia chuan an dawl zo dawn lo, unaute u, a chim rum rum dawn ni tiin thupuan bung 60 ah kan hmu ni, bung 60 chang 19 ah khawpui ropui tak tak te a chim ang. Tlang te thliar kar te chu a insawi luai Luai anga an bo zo anga, tuifinriat atangin lungpui lian tak tak a invawrh chhuak anga, rial talent tluk zet zet a rawn tlang a, misual chu a rawn deng tek sawk sawk anga, chuan vantir koh ropui tak aw a rawn ring a, chhum atang khianin chhum dum te tak te a rawn a rawn lang nel nel anga, a rawn hnai zel a rawn hnai zel anga, tichuan Lal Isua Krista leia nungdama lo la awm amah lo hmuaktu sakawlh tih duhdahna in a theihtawpa a sawi sak a, a tihhlum bang. Ringtu tam tak Isua lo kal lel a lo ngak lel em em tu khan awm dawn a ni. Chung mite chuan chhum chuan an hmu anga, an hnai zel an hnai zel anga, an chhandamtu Isua Krista a ni tih an hrethiam dawn nih chu a van ropui dawn em unaute u. Tah chuanin ringtute chuan lawmin an au chhuak anga, Aw ani hi a ni, min chhandamtu ani hi kan nghah chu a ni. A chhandamna chuan kan hlimin kan lawm ang tiin Ringtute chuan kan tan kawl a eng tan ta, kan tan chhandamna chu lo thleng ta tiin a van ropui dawn em. Unaute he mi thianghlim te a rawn hruai hun tur leh misual te tana chahna leh lungaihna leh boralna hun rapthlak tak mai chu a lo thleng dawn a nih chu hetih hunah hian. Tah chuan enge lo thleng dawn le? Ringtute mithi tawh zawng zawng te leia mithi Isua ring a lo thi, ringtu thi te kha maw? Thih thleng a lo rinawm a lo thi te kha Lalpa chuan a rawn ko dawn a nih chu thihna atang tho leh turin a rawn ko vang a. Tah chuanin mi thianghlim te an rawn tho chhuak dawn a ni hemi hunah hian unaute van hlimawm dawn tak em. Lal Isua Krista chuan Helai rawn kal hunah hianin Sam ziaktu chuan chang Sam 50 chang chumah Lalpa chu a lo kal anga a ngawi reng lo vang, a hma lamah chuan mei a kang hluah hluah anga a velah chuan thlipui nasa tak nen a lo tleh bawk ang a ti. Tah chuan enge lo thleng dawn le? Lal Isua Krista chuan mitthi te chu rawn ko vang a, Tirhkoh Paula'n thawn khat te chuan ka bungli chang 17 Lalpa ngei chu au thawm nen a ti a, a sawi thlak zelnaah khan tin Krista thi tawh te chu an tho hmasa ang a ti. Tah chuan Isua Krista thi tawh te chu rawn tho chhuak dawn a. Lalpa chuan harh rawh u, harh rawh u a rawn ti ang a, an thihna hmun atang theuh khan an rawn tho chhuak ang a. An rawn thawh chhuah hunah chuan an thih lai taksa ang ni tawh lovin taksa tharin Lalpan a siam thar leh vek dawn a nih chu a van nuam dawn, a va han ropui dawn tak em. Unaute u, he thawhlehna ropui tak mai hi kan hmaah hian lo thleng dawn a. Tichuanin nungdamte kha he mi kan taksa ngo ngo hian vanah a lawn thei lo vangin Lalpan a mi thianghlim nungdamte kha thawk leh khatah hetia ranga mitkhap kar lek rangah hian an taksa thi thei kha a rawn siam danglam ang a rawn ti danglam ang a, a rawn thlak a rawn ti danglam dawn nih chu a van ropui dawn em. Isai bung 24 chang 19, I mithi te chu an nung leh ang a, ka mi ruang te chu an tho leh ang, vaivuta awm teh u, harh ula, lal hlim takin zai rawh u, i daifim te chu thlai te daifim a ni ang a, lei hian mithi te chu a paih chhuak dawn si a tiin mithi te an rawn tho leh dawn a ni tih Isuan min hrilh a ni. Zona bung nga chang 28 ah, Heng hi mak ti suh a hun a thleng dawn ta chu tih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a awn hri ang a, an chhuak vek ang. Thlan a awm zawng zawng Isua Krista ringtute an chhuak vek dawn a ni a ti nih chu. Tah chuan nungdamte tih danglam nen, mitthite tih danglam nen khan Lalpan min siam thar leh vek dawn a ni tih min hrilh a nih chu. A van ropui dawn em? Thawnkat Korin mung 15 kan hmu a ni. Mitthi thawh lehna hi chutiang bawk a ni, tawih thei a tuin an awm a, tawih thei lova kaihthawh an awm ang. Chawimawi lova tuin an awm a, ropui taka kaihthawh an awm ang. Chak lova tuin an awm a, thil tih theihna nei a kaihthawh an awm ang. Mihring lama Taksa tuin a awm a, thlarau lam taksa kaihthawh an awm ang. Mihring lam taksa awm chuan thlarau lam taksa pawh awm bawk tur a ni. A van ropui dawn em? Unaute u, chuti chuanin he thawhlehna ropui tak mai hi tirhkoh pawn a lo sawi leh a, thawnkhat Korin bung 15, chang 51 nga a ni. Ngaite u, thuruk ka hrilh dawn cheu hi, kan zain kan muhil kher lovang ni mahsela kan zain tawtawrawt hnunung ber rik hunah chuan reilotea mit khap kar lovah tih danglamin kan awm vek tawh ang. Tawtawrawt chu ri dawn si a, Chuti chuan mitthi te chu tawih thei lova kaih thun awm anga keini pawh tih danglamin kan awm tawh ang a ti. Mitthi te kai tho vanga ti danglamin, nungdam te ti danglam anga thi thei tawh lo, tawih thei tawh lo, natna awm tawh lohna, thihna leh lungngaihna min tih nat thei tawh lo leh inthenna awm tawh lohna vanram khawpuiah chuan Lalpan chhum zingah min hruai chho vanga thianghlim, thianghlim, thianghlim tiin chhum tawlai lirah chuangin vantirhkoh hote nen chuan kan inzui chho nguai Nguai anga van Jerusalem kawt zawlah chuan kan thleng chho anga, tah chuan Jerusalem gate kawngkhar ropui tak chu hawng anga Isua Krista chuan ka mite u lut rawh u, leilung siam tir ata in tan a buatsaih Jerusalem ah hian lut rawh u tiin a van hlimawm dawn em. Isua Krista kan tan a buatsaih Ka lo kir leh anga ka hnenah nangni pawh ka hruai dawn cheu a ni tih zawn a bung 14 chang khat chang nih lo sawi ang khan keini pawh van Jerusalem-ah chuan min hruai lut anga van khawpuiah chuan hlim takin kan cheng dawn a ni tiin kan Pathian thun min hrilh a ni. Unaute u vawinia hian mi thianghlim a lawr zawh hnu veka sakawlh lo lang tur anga zirtirna hi a dik lova, Bible nen a inmil lova ni. Chutiang a ni lova, harsatna mang ana chi hrang hrangin min bei anga, sakawlh ten min bei anga, min hneh dawn lova, chumi hnehtu Lal lukhum chu Lalpan vanah min pe dawn a ni. Chuvang Isua Krista lo kal lehna hi kan hma lo thleng dawn a, chumi hma chuan hun khirh kan hmachhawn dawn a, chumi hun khirh kan hmachhawnah chuan sawi ṭilh kan nih loh nan Kan thurin hi a nghin loh nan i vuan tlat ang u tia Paula'n a min lo zirtir angin, vawinia Isua Krista lo kal lehna nghakhlel takin lo inserh thianghlim ila, lo invawng thianghlim ila, Krista tan mo thianghlim, nula thianghlim sawm zinga a fing panga te ang khan lo inbuatsaih thlarau thianghlimin lo khat up turin kan insawm a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.